Thakhat chuang I omna flora ei turon thleng miah lo ta se engchen nge nun phung pa ngai le ril rufim I put theyang le helung in vertical prison a hian ei tura khat platform chu achung bera changin ron chuk thina ma se noilam floor a thlen me uchuan ei tur mang alo to thin lo thatin mai chuan tangte chu floor sang sanga an har chuak thina chuwang chuan a changin lal ang mai in ei turan hniang nara nima sela a thale maya chuan dam kho chuanan tual hial an tha angai le thina ni movie in channa chuan gorenga ron langin concrete cell number 48 a ron har chuaka chuat lai tak chu kilin neya korong vekin achung lampo chu tiang bok chuan a oma heiwang hian chunglam le hnoilama sel dang om dua te chu a hmu theiani a ep chia chuan a cellmate kom upalam Climax a thua an omna hi vertical self management center ani thulo shilin mi te chuan the whole antimai thina level tina chuan tang pahni khum pahni kutsil na le toilet te chu thil om chun ni in rongbol na turlam engma om lova a chan chu ei tura khat platform chu ni tina da ani thin wangani relote a chuan ei tur tui nai taka khat do kan chu chunglama tang chuan ron chukin an sela chuan adinga ma se level 47 ron kalpel to awangin ei tur tamjok chu an lo ei zo to a chunglama mi te chuan lo rap nok nokin alo in mix noi to maya noilama mi te ngai to haulovin an lo khoi chop to ani Climax chuan chu ei tur om chun chu a ei ngal bor bora gorenga ero chuan atena wangin a ei ve du lo thung chuta apple tui nai tak le ei lo chu mu in a thukru wata ma se platform in a chuksan rol chuan sel chu aron sachan tamaile Climax chuan platform aliam nuwa ei tur chu kol rup phalsa gan ni lo thule ei tur an la ruani chuan room chu an kan ral thleng thak khopa sa ani lo po in an khang thleng thak khopa vot ani thin thu soyani gorenga chuan apple chu pai thangalin room temperature po chu aron pa ngai le ta ngala chu chuan thunei tu ten engkim thli thlain mureng ma se tangteril cham le in be na thleng thin te chu an dangai lo ti atilang chiang hle ani Climax chuan platform hi level 0 a changin ron kalchan china chuta chuan chef thiam tak tak te chuan tangten an lu ma a an ei tur du ber an soi te chuan siam sang thin ani ati a tang zong zong te chuan an kham khop cheu ei tur chu nei ma se floor chunglama om te chuan an mamo bak bak an eya an ei du lo te chu ti bor bangin noilama om te chu an musit vele chonga an ei tur chunga te chuan an jil te chakin a chunga te chuan an thu hial thina thale maya chuan floor noilama an om ve theiani ti te chu shereng thoma se an che dan chu adang lampha chuang haulo gorenga hian tharuk chung he vertical prison om hi ama du thu nge in thlanga a chan chu official diploma petura tiam an ni wangle athil edik mezial zuk ban sannan achang kai rin wangani tangtin te hi ma ni mimal thil pakha cheu ken lu phalsa kan ni a chuwang chuan gorenga chuan lekhabu akeng lu ta Climax a thung chuan chemte akeng lu thung ani Climax chuan chu hmuna khung ani chan a soi vele a tukvera changin TV a pai chhuaka noilama mi a tha palwangani nima sela athil ti hanpom mai ai chuan TV tlak na zona loading chu adin lo na tur hmuna ding ani wangani thu soin apu le tlata chuwanga vertical prison om chuni in chu chuan ati lan chian em chu vertical prison an om wanga mani masial ta le midang te chunga nun rong ta anilawa chu tiang mi an ni sa awang zoka chu hmuna om chuan ni aliam zela gorenga po chu arila tram to em awangin platform a ei tur om chu ei ve tumta a ei tur chunga chuan meche pakhat mi ha rui chu lo thu in aron chuka hliam ane na sa in akol em maya akong dal tu phot chu abe ngal zel bok Climax chuan thlatin chu mecha chu chong hnoilama a chuk thin thu le chong hnuaya chuan no pangtang a zon reng thin thu a soya chu no pang chu atak takani empty tu ma in an hriat pui lo thung ma se mi ha rui chuan anun na thap hialin no pang chu a zong reng thin ani gorenga chuan mi ha rui chu aleina thle a Climax ero chuan chu vertical prison nun ron na chu apom thlap to awangin enga ma angai to lem lo thung
Thakhat chung zong chuan gorenga le Climax te chu in komin thian thatak angmai chuan an om mana ma se thla atop meu chuan gesin sel chung chu aron lua kha thut mai gorenga chuni khoshelawa omzuin aron har chua le meu chuan chong za som sari pakhat na alo reng to maya khuma chuan nget taka phuar be ni in Climax chu chemte nen asira alo thukur maya muang ban char hian an omna chhong lama chuan eitur engma a thlen thlak ve to ngai lo thule a har ma a phuar be chan po an pahnia pakhat zok chu an in ei a ngai don wang ani thu soin a tha mai lo chan chu aril tram huna pianga a taksa le thlak saka a ei sak zel don wang ani thu a soi boka a tha ngal mai chuan arwang chu a ei thelo thuai don wang ani chuta gorenga chuan thian an ni to thu soilom lom ma se Climax chuan in chan thatna chuan a hrai puar lo thu soin amo phur tu te chu chhong chung lama eitur zong lo ei zo vek tu te an ni thu a soyani ni din mai chuan platform chuan omna chuan thleng thave ma se thleng ruak chop tak dar thalang ke le saru chau nen chuan aron thleng thato thina gorenga chu chak lo tial ti alin Climax thung chuan rem changa ala a gorenga chunga chuan lonin amal pui chu tim na tel hau lo chuan a zai chan tamaya chuti lai tak chuan mi harui chu platform chunga thu in aron lang thuta thil thlenga mu chuan Climax chu be ngalin a ngonga zai saka ti chuan gorenga chu phel vatin chemte chu ape a Climax chu ati hlumta ni mi harui chuan ei tur om lo chuan gorenga chu a thidon ti a sha ta wangin Climax taksa chu a zai saka gorenga chu ei tirin a hliam te a enkol sak boka chumi hnuwa no pangjong turin noilama a chuksan le ta ni gorenga chu ama ei tum tu sa ngei mai chu ein thakha chung chu adam kho chuak vele ta a nima sela inthiam lo na le ril tram na chuan aril ru chu ti boy chanin Climax thla chu a muta fo maya Climax chuan gorenga chu minun rong takani thu shilin elsen takin alo tong khum chin ani gesin sel chu aron lua khat le ta a gorenga chu chhong som thum pathum na a har chuakin a sel me thar chu imaguri le a ui te ani a gorenga chuan imaguri chu alu ma a interview pe tu ani ti shengalin imaguri chu thu nei tu te ta na lo thok to ani a vertical prison chu mani du thu ngeya inlung rol na a thlen the na na an ruah man experiment pakhat ve maya alo ngai thin ani imaguri chu cancer na na ne ani a ama du thu ngein chulai hmuna chuan aluta a chan chu alo thlop thin experiment chu ataka hria chian adu wangani imaguri chuan chhong zahni chau a om thule chauka a chuan tang tin te kham khop ei tur an siam reng thin thu asoya interviewa an soi ei tur chau an ei zel chuan har satna om lova an tam kho chwa vek thei arin thu asoyani platform aron thlen chuan an hnoi chiami te kham khop tur chu asiam shanga polai tak chuan ati angati ve zel turin noilama mi te chu angen ta a ma se an hnoya mi te chuan enga ma lo ngai lovin an du chu an ei bor mai ani ni tin ngen na chu asiam non thina midang te chunga thatna chhuwa chuan danglam na a thlen nge a be sei tlatani ma se angen na chu an zom du reng lo maya noilama mi te chuan chunglama mi te wangin kan tuar thina eng wangin nge an thu soi chu kan zomte lulang ti ril ru chu an putlatani gorenga ero chuan ril tramna alo tor to awangin noilama mi te chu an thu soi zoma ei tur chu in sem zel turin a cha a an zom lo chuan an ei tur chu ati top sak vek zel tur thu in a vo boka an hnuaya mi po chuan an zom lo ngam ta bik lavani imaguri chuan chutia awawa invo angai tamai chu poyati in aril ruan na hle a gorenga chuan mani masial te hlokna chakjok ten chaklo jok te an diriam na hmuna hian tiluina manglova inlung rual na chu athleng ngai lowang ati ani anuwa mi harui chu hliam na satak tuarin platform nen arun chukle a imaguri chuan a hlo thu soima se gorenga chuan tim na tel hau lovin a hliam te chuwa in gol saka cholha dam tirin arun har chhuwa chuan imaguri te ramje se chu thatin asa chu ai saka hnoilama a chukle ta dai mayani imaguri ro chu an hle a gorengan mi harui chuan no panga zon thu a soi chuan imaguri chuan thil thei ani lo thu a soi tla thung
Interviewer ani angin Miharui chu ama chawalut ani thule thunei tu te dan siama chuan kumsom paruk hnoi lam tu ma lu tir phalani lo thu asoyani ani chuan Miharui ru chu akim lo ti nange thunei tu te chuan an na thok te po ina an hriat lo thuruk zep an lo nei reng zok ni angle kha aron tharle chuan gas manga mudhil tir ani le nuwa chong zani panina a gorenga chu aron har chhuaka hei hian imagurin chong zani thleng chia om thu lo shil chu do tani ti atilang chiang ta hle an omna hmuna chuan ei tur aron thleng phave me ulawa platform chu thleng thlama se chunglama mi te chuan an lo e zo vek to thinani sel chung chu en kwalin bedsheet mangalo in oklum imaguri chu amua ani chuan be se na nei to lovin alo thlop thin pol ngei chu a ring zo to lawa gorenga chuan adam chuan nan ataksa ai sak angai don ti chu a shebok gorenga chuan imaguri taksa chu eitum na pakhat ma nei lawa nima sela ril tram na chuan na satakaron bein thila muswa le chanta a trimagasia le imaguri thla chu mu in ama channan imaguri chuan anuna hlan thu shila ataksa e tura athlem nu chuan gorenga po in imaguri taksa chu chemte manga hlepin ai ta a vertical prison alu ma a michale poisui lo ani na chu a hlo hlen vele ta ni thla aron tharle chuan chhong rukna a aron har chuak lol maya chumi chuma a cellmate chu baharat ani in an omna asang boka platform a eitur te chu felfai ta karon thleng thla thinin thakha chung chu enghel nei haulovin eitur te chu an nei don ti na ani chhong chung ber an nei boka baharat a chuan a hrui ken lu manga awai chho thei mai in ringin chhonga na ami te chu a hrui lo pot turin ati a andi chuan puitum anga omin an lo po sak nge ya nima sela alon chu lo nam thlale dain tlema anun na chan lo chawani a chhong chung bera lon tum chu thil thei ani lo ti shethiamin gorenga chuan ruah manna danga siam le ta a platform mang chuan chhong hnuai ber thleng an chukanga tang dang te hna ei tur chu an mamo tok zela sem thla zelin ei tur chu chhong hnuai ber an thlen pui theya tang zong zongin an chan pual theu an chan thei chuan chu vertical prison system chuan lungrual take in pum khat na chu an ti hlo ding thei don ni inanga ya chu chuan an zalen na konga hon sak ngei chu aringani baharata ero chuan arwa manna siam chuma ani in tha nen danglam na omlo thu soin an thi pha nge yaringa ma se gorenga chuan engma ti lo top chuan so na ani chuan lo thu soin ris an lak angai thu ashila ti chuan atopa baharata po chu min the shamin metal bar chu an di chia a eitur le an mani in ven nan an mangdo nani gorenga chuan chhong som nga na thleng chu engma eitir phalovin chung ho chuan an mamo ai tam ni tin an lo ei do thin wangani a chuti chung chuan thlamasa a ril drama an om thu chuan lama man tum alo lo omin ei lui te chuan tuma nima sela an chuan lam chu gorenga te chuan bom sak lovin an ro man na anga kaltlang chu an tum ru hle a ei turban lui tuma piang te chu kotan thlak mak mai ani chong pakhata chuan pafing tak mai hi alo oma ani chuan tharum hmanga ei tur in semtir chuan chong hnoi lama mi te chu nikhat a hrai por the ni ma na nima sela chu chuan eng message ma thunei tu te a thlen lawang alo ti a chupa chuan ei tur pakhat chu khoi mi alawa chong chung bera an thon let le angai thu shilin chu chuan thunei tu te system siam chu nitang te chuan an hnol the ani ti le an in thunun the ani ti atilanga an zalen thei tur thu alo shila ti chuan ei tur thiang hlim tak mai pana gota chu chong noi ber thleng hum hima chong chung bera thun kir le an tum ta ni chong som nga na an pel nu chuan tang te hne na an chan pual theu ei tirin thu oi taka an pek anga lung oi omma se a then chu an lung oi lova tharum man po angai pha fo reng ani avoi khatna atan ei tur thlen thlak ve ngai lo na chonga chuan ei tur chu an thlen thlak tir theita a platform chu chukla thui zelin mani cellmate te lo thatok po mu turan oma a then te chu sel lai koronga chuan zuang thla in an lo intilhum man hial to ani gorenga te lo chu dan chuan platform top chu a hun to a nima sela platform chu chuk zelin sel dang alo om zela nima sela platform chu chuk zelin sel dang alo om zela an lo sha dan ai dain chu vertical prison chu alo thuk dayani
an chuk thlak zel nuwa sel pakhata chuan tang pahni in mi harui chu an lo beirona goreng ale baharat te chuan chan ngalin anni po chuan hliam na tak an tor pha ve nge nge a vandoi thlak takin mi harui ero an chan man ta chuang lovani gorenga chuan ama lo chan him to tu mi harui a chan ve man lo chu poyati in she omati hle maya nima sila an thil tum chu top san mai thei an ni to lawa wangin an chuk thlak chun zom le ngala hliam na tak tuar chung chuan ei tur chu sem zelin pana kota po chu an la veng him zela chong zani somnga na te zathum na te thleng kha zelin a to pa chuan platform chu chong zathum somthum pathum na ading ve ta shama chu mun chu lore chiapin an han hoi kwal vel nuwa me chenau pang thu thleng noya ama chawa lobi ru chuan muwa chu me chenau pang chuan mi harui a chun ema wang chuan a fanu tura an ngaya alo zon reng chin no pang chu ani nge an ringbok chuta tang che chuan thu nei tu ten no pang kum som paruk noilam lu an phal lo thu an tarlan chu thu dik lo ti alang chiang ta ni chu me chenau pang chu ari la lo tram to hle a an ei tur nei chun la chu chong chung bera an thon chho tur pana kota cha chu ni in chu ei tur ven him na na an in pek na zong zong an ngai to chuan ei tir mai chu an she hle ni gorenga chuan ei tur pakhat lek ven him a in no pangchan him chuan omzia anei zo kena ringa ti chuan pana kota chu pe in no pang chuan tui ti taken ei ta ni zana chuan a hliam tur lovin baharata chu aboral tange nge a gorenga po a chau ema wangin thila muswa le to a chuta chuan thil hre chhuakin ei tur him dam pia la thon chho ai chuan me chenau pang thon chho chuan omzia anei zok don in a sheta a chu chuan kumsom paruk noilam lu an phal lo ti chu dot mai ani ti le an system chuan ngong thalo taka nei ani ti chu a hailan theiring ani ti chuan platforma me chenau pang chu da ti chuan platforma me chenau pang chu da in chuang zathum somthum pathum na noilam mun thim khup lama chuan an chok thariai re ya chuta chuan trimagasia tharau chu mole in gorenga chuan platform ruala a chhotel ve tur thole ama chu no pang shwai chhotura ruat ani a in rin thu soin trimagasia chuan alo hnial thunga no pang chu ama chawa a chawangai thu shilin gorenga chuan a hna a zo fel to ti chu a hre thiama ti chuan platform atang chuan chukin no pang chau chu platform a chuan omta a chu no pang chu platform nen chuan chhong chung ber lampana chhawang wangin movie po chu atop zuita a ti chuan me chano pang chuan chhong chung ber chu awathleng ta MT shiat ani lo ba ka chu me chano pang chu gorenga thi turina a mu vai mai alo nireng thei bok he movie ina atarlan thil chiang mai chu thla atharapia nga an omna chhong chu in thlakin an din mun chu danglam reng the ani ti shereng ma se an hnuaya omte an hmusitin an ti du da reng thawa an chunglama omte soisel an thul chuang heklo he tan in hi kan khotlang nun nen te khin theiani a achunga omten u chuak taka ma ni ma sialin a hnuaya mi te tan an du lo zong an hnu chia an din mun in thleng po ni se engma adang lam chuang lowang a chan chu duam na hi kan pian puizia ani a kan aya hniam zo ka kan ngai te hi kan ngai sak em lo bokani